Pathian thu thianghlim mi lo ngaithla ang u. Thesalonika khua mite hnena tirhkoh pawl a lehkha chuan pakhatna bunga chang sawm pakhat chuvangin infuih tawnin intisawt tawn theuh rawh u, intih reng thin angin Pathian thu kan chhiar te kan zat an malsawm rawh se. Awle khalai khan Infuih tawn tur leh intisawt tawn theuh turin tirhkoh Paula khanin fuihna min pe a. He khawvela mihringte hi Pathianina a rawn din tirh khan, Adama Pathianin Eden huanah a dah khan, Evi a rawn din khan a dawt leh a thil tum chu eng nge kan tih chuan Evi leh Adama te kha intichak tawn tur leh intisawt tawn tura Pathianina a ruat te an ni. Nimahsela he khawvelah hian a chang chuan dinhmun tha zawk a han awm chang te, hotu zawk a han awm chang te hianin midangte hi mamawh ve miah lo ang hianin a khawsak theih khawp mai a. Mi tam tak te chuanin an bula mite an mamawh ve a ni tih an inhre ngai lo a ni. Vawikhat chu kan vengah hianin Mi pakhat Pu Dorikhuma kan ti a, Pathianin a tlem a, a voh bik deuh hi ni a. Chawnawi hi a rawn khawn thin a, kan in bul maiah khan chawnawi khawlna bawm kha a rawn dah thin a. Chu chawnawi khawlna bawm chu tho hianin a vir deuh lat lat thin a ni. A chang chuan a rim hi tui lo deuh hlek thin a, a hrehawm lek lek thin a. Nimahsela anni kha vawk vulh an ni a. Tichuan an eizawnna kha vawk vulh a nih avang khan an eizawnna kha tha taka an kalpui theih nan khanin chawnawi kha kan lo khawl sak thin a. A chang chuan ka ning ve khawp mai a, a rim chhe ve bawk si. Mahse a ni Pu Doa te tana an eizawnna ve an intununna tur a nih vang khan ti deuh hram hram kha ka duh thin a, tichuan ka khawl sak zel thin a. A chawnawi khawlah chuan ka dah sak zel thin a ni. Amah leh a chhungte tang khan tangkai hle hian ka inngai a. Tangkai tak ni hian ka inngai a, ti tha hi ka inti ve em em thin a. Amah kan hmuh chang te hian amah hian hre kher lo mahse a tana tangkai ve em em hian ka inngai thin a. Ti tha ka inti em em mai a ni. Nimahsela vawikhat chu an vawk khan talh ta a. Vawk chaw rawn dawh kha a ngai ta lo a, kha vawk chaw khawlna khan chaw ṭhing kha kan va dah a, mahse rawn la tun awm tak loh chuan a khat thuai a, a dah ngam ta lo ta a, tichuan rei lo te ah chuan thil pakhat hriat chhuah ka nei ta a ni. Kha kan vawk chawnawi rawn khawn tu Pu Doa kha min mamawh em em tu nia ka hmuh kha. A tak takah chuan kan lo mamawh zawk daih mai kha a lo ni a, chaw ei ban kan nei a, chawhmeh ṭhing a lo awm a, chaw ṭhing a lo awm a, a khawn khawm tun awm tak loh chuan paih a ka vang ta em em mai a, bawlhhlawh phur motor a lo kal khat bawk si tichuan ka thil hriat chhuah tak chu Pu Do atana tangkai tak mai nia ka inhriat lai khan a nihna takah chuan ka tan khan a lo tangkai daih zawk mai kha a lo ni, kan thenawm khawveng tan khan Kan ama tana kan tangkai tluk zet khan kan tan khan a lo tangkai ni tih kha ka hmu chhuak ta a. Min mamawhtu em em nia ka hmuh kha kan lo mamawh ve reng kha lo nia. Ka harh chhuak zawk mai a, kha mini tang khan thil pakhat ka hriat chhuah tak a chu. He khawvela mihring te hi Mizo upa ten thufing kan lo neih kha a dik khawp mai a, lungte pawh Lungpui pawh lungtein a kam ki loh chuan a awm thei lo. Lungpui pawh hi kam ki tu maw ti ding tu kha mamawh ve a, nghet taka din theih nan chuan a hnuaiah khan lungte zawk te awm ve ngai ta. Chutiang bawk chuan he khawvel hian thenkhat chu ka sawi tak ang khan lungpui nih hian kan inngai a, midangte mamawh ve loah kan inngai a, tin midangte tan hian tangkai em em ah kan inngai a, mahse khang mite kha awm lo ta se. He khawvel hi lo nuam dawn reng reng lo ni tih kha kan lo theihnghilh thin a. Chuvang chuan chapo tur hi he khawvel ah hian tumah kan lo awm lo a. Office ah hian i zuk i kal chuan officer lian tak tak an lo awm a ni. Mahse chung officer lian tak tak te tukverh hawn sak tu a mamawh a, room tihfai sak tu a mamawh a. Kan thawhna hmun theuhah hian Mitin mai hi kan thil tih tur kha tha deuh kan tih khan kan lo tangkai em em vek mai hi lo ni a, kan lo inmamawh tawn vek mai hi lo ni. Tin, Lo neitute tel lovin ei tur kan nei lo. A thenkhat chuan lo neitute in hmusit mai thin a. Lo neitute tel lovin ei tur pakhat mah kan nei lo. Chutiang bawk chuan mistiri te, in satute tel lo chuan keini ang duang te tan te hian thutthleng stool pakhat pawh siam thiam lo. Keini ang duang tan chuan mistiri hi te hi awm lo ta sela thutna kan fate chuan an nei chau viau mai dawn a ni. Chuvang chuan he khawvela mitin te hi Pathianin talent in ang lo deuh deuh mai turin min siam a, a then chu he khawvela kan awm chhung chuan tlema chawimawi deuh te an hlawh ang a, a then chuan an hlawh tam deuh ang a, a then chuan hlawh tlem deuh ang a, a then chu midangte tirh tur te pawhin an awm ang a, a then chu midang tirtu te pawh an ni ang. Mahse kan theihnghilh ngai miah loh tur chu kan za vai hian kan inmamawh tawn em em vek mai hi lo ni a, mi mitin te hi kan inmamawh tawn em em vek mai a ni. Zaithiam te hi kan mamawh tih hi kan hre lo thin a, hei mi thenkhat hianin ti hian an ti thin a, IAS leh zaithiam hei idol kan tih te icon tih te han compare a, tiang tangkai lo si chu ti kha ti an ti e, tak tak ah chuan maw khuan har tak tak a lusun khawhar te ngaihzawng then lunglen te hian maw IAS val hian min hnem lo reng reng he ti laiah Kan Mizo zaithiam te leh hlaphuah thiam ho khan min hnem em em mai ni. IAS te officer lian te an tangkai e, chutih rual chuan hlaphuah thiam te, zaithiam te an tangkai em em mai ni. Kei chu IAS officer lian tih vel ringawt lam ai mah pawh hian kan thu leh hla thiam te hi ka dah sang em em mai ni. Ka sawi tak ang khan lungan len chang chuan officer tih lam a lang lo, IAS tih lam a lang lo. He tilaiah kan hlaphuah thiam te. A tak takah chuan a ke hminga te tih vel te khan min lo hnem daih zawk mai thei a tiraw. Lalianmawi tih te pawh khan min lo hnem zawk mai thei a. Tin chutiang bawk chuan Mizoramah zaithiam kan tam tawh kan chuti kha ti tih te kan han ching ringawt a. An tam ve bawk ang chu Mizo mipui ten kan ngainat kha zai a nih chhung chuan zaithiam an tam zel dawn. Kan duh maw mipuina kan mamawh ang kha demand awm ang kha supply kha rawn awm mai thin a kan inmamawh tawn vek a ni. Tin chutiang bawk chuan hei politician te pawh hian an hriat loh fo thin a chu mipui ten ram rawngbawl turin an thlang chhuak a, mahse ram rawngbawl tura an thlan chhuah hian thlan chhuah an han nih chiah hianin mipui te mamawh lo ang deuh a chapo deuh a tawng mai ching te an awm thin a, a tih chi lo a ni khatiang kha kum nga rawn nia kan inthlang leh mai dawn a mipui bawk khan mamawh leh dawn a, vawikhat chu politician pakhat hi a rawn campaign a, chumi tum chuanin nu pakhat hian heti hian lo teh nang ve kha inthlan lai chauh hian i fel a, i office ah nangmah be turin kan rawn kal che tunge kan nih inhre lo vel a tunah ve lem kan chhungkaw hming zawng zawng i lo hre leh vek si a, kan vote tawh dawn reng reng lo che lo ti neuh deuh nek mai ni awm a, politician te pawh hian kum nga chhung lek an lal chhung hian kum nga dang lo awm leh turah khan an mamawh leh dawn tih khan theihnghilh thin a, chutiang bawk chu mitin mai hi kan ni ta a ni. Kan inmamawh tawn vek a, tute mah hi tichhe tur kan awm lo reng, tute mah he khawvelah hianin hei ah keini hi Seventh Day Adventist Kohhran tha laiin chutah chuan Scout and Guide ang deuh kan nei a, Pathfinder kan ti a, Pathfinder hian thuvawn ka nei chu chu keep a level line tih a, chumi awmzia chu ngil takin meng rawh tihna lam a ni lo, a tum ber chu he khawvelah hian tumah hi hmuh sit awm khawp a, Mi hnuai hnung an awm lo a, tlawn ngai khawpa mi ropui an la piang lo tihna mai zawh kha a ni ta a ni. Ka thlah te thlenga ka hrilh zel tur chu ka tu leh ka fa te thleng pawhin ka dam zel a nih chuan ka hrilh tam ber tura chu he thu bawk hi a ni. A sawi pawhin ka sawi tam khawp mai he thu hi. Hmuh sit tlak lek khawpa mi hnuai hnung an la piang lo va, tlawn ngai khawpa mi ropui hi an la piang lo a ni. Ngati nge? Pathianin kan za vai hian inmamawh tawn vek tura a siam kan ni. Office ah hmun phiat atangin ceo, officer lian, director kan pawimawh dan in ang vek. Company ah pawh chutiang tho ni. Hei vang hian ania private company lian te hi chuanin an hnathawk te an duat em em mai thin a ni. Ngati nge kan tih chuan an tangkaina kha an hmu thiam a, an mahni zawnah khan tangkaina an nei vek a ni tih kha an hre vek a ni. Chutih rual chuan he khawvela nung ho tur leh midangte pawimawhna hrethiam tur chuan hei thil pawimawh deuh Lo chhinchhiah ula ka duh a, word kan tih chu hei word kan hria nga tawh sap thumal kha a ni ta a ni. Thumal pawimawh paruk, thumal paruk pawimawh em em mai a awm a chu chu ka lo tisual palh a ni tih ni. Ka lo tisual palh a ni thumal paruk. He thumal hi khawvela thumal paruk zingah chuan a pawimawh ber te zing emi niin ka ring a, ngati ka chuan he khawvela mihring te hi tisual thei. Mihring kan la nih miau vain tihsual palh kan nei fo thin a, kan la nei fo dawn a. Chutih hunah chuan midangte rilru na tih thawidamna tana tha ber chu ka lo tisual palh a ni tih kha a ni. Chumi dawt leh a sawi chhunzawm leh atana tha em em mai chu maw? A la awm dawn a ni. A nih leh thumal panga pawimawh eng nge ni ta ang? Thumal panga pawimawh ka tih leh em em mai chu i ti tha hle mai tih hi ni ta a ni. Aw midangte pawimawh zia hria a, an pawimawhna hrilh hre thin tu hi mitin hian kan mamawh a. Mitin hian kan pawimawh ve a ni tih hrilh hriat kan mamawh a, dawnsawn kan chak a, hriat kan chak thin a. Chuvang chuan mite pawimawh zia hrilh hrethiam apiang hi khawvelah ngainat an hlawh thin a ni. Chuvang chuan mi hringtu pawh mai hi i pawimawh hle mai tih hi rilru leh tih tak zetin sawi chhuak thin ila a tha em em mai a ni. A nih leh thumal pali pawimawh eng nge ni? Thumal paliah hian pawimawh tih deuh deuh mai pahnih ka nei a. Nachina thumal paruk nen khan hei hi a inzawm a, ka lo tisual palh a ni. A dawt chiah khan eng nge? Min ngaidam rawh. Maw? Min ngaidam rawh. Pawimawh em em mai a ni. Tin, chu baka pawimawh ka tih leh chu eng nge maw? Eng nge i ngaihdan tih hi ni ta a ni. Eng nge? Eng nge i ngaihdan? Word pali. Eng nge i ngaihdan? Midangte thlir dan, midangte ngaihdan ngaichang mite hi khawvela mihring nunpui nuam ber ber te a ni. Chuvang chuan khang ka thil sawi tak thumal paruk, thumal panga, thumal pali pawimawh deuh te kha i nunah chhinchhiah tlat la ka duh a ni. A ni leh, thumal pathum pawimawh eng nge ni ta ang? Thumal pathum pawimawh ka tih ber chu ka lawm e tih hi ni ta a ni. Ka lawm e tih ni ta a ni. Hei, kan thawhnaah hianin kan office enkawltu Pu Zoa hianin tute tirh mah ni lo hian ama remhriatna hianin ama remhriatna hian tuktin hian kan dawhkanah hian tui thianghlim hi min lo chhawp sak thin a, amah vang hianin a tui hi ka intam phah em em mai a, chungah hian ka lawm em em mai a, mahni pawh a chungah ka lawm e tih ka sawi a. Tin, hei kan hnuaia thawk te pawh ni se, kan bula mi hrim hrim hi thil kan tih tir reng reng hian a sum leh pai inpek a that rualin chu ai tha zawk chu mi thil kan han tir ta a, ah kan peon te pawh niang, kan chawkidar te pawh niang, kan hnuai thawk te pawh niang, pawimawh em em mai chu tin kan hlawhfa te pawh aniang, mi thenkhat chu kan in a inhlawh, mahse thil kan han tih tir khan an hriat atan a hre em em mai chu ka lawm e tih hi ni ta a ni, word pathum, thumal pathum pawimawh chu ka lawm e tih hi ni, ka lawm e tih thinlung leh tih tak zet a ka lawm e ti thin mite bul a awm hi a nuam ngei ngei a ni, a nih leh thumal pahnih tangkai eng nge ni ta ang a tha ti thei hi ni. He khawvelah thil zawng zawng a tha lo ang. A chang chuan kan nunah te pawh thil tha lo thleng ang a, tin mi kan va tirh te, mi thil kan va tih tir te an ti tha lo ang mahse a tha lawm aw, a tha ti thei hi khawvelin an mamawh chu a ni. Chutih rual chuan a tha lama thumal pakhat lek pawimawh em em a awm a, chutih rual chuan thumal pakhat lek a negative zawng a chhe lama thil chhe chhe em em mai awm ve leh bawk a ni. A tha lama thumal pakhat pawimawh ber ka tih chu hei ni, kan tih hi a ni. Chutih rual chuan chumi opposite chiah thumal pakhat lek tha lo deuh mai kan hman fo thin chu eng nge ka chuan ka tih hi a ni. Ka tih leh kan tih hi en chiah hian a dai dan a ni. Mahse mi tam tak chuan chawimawina te ah hlawhtlinna te credit sap in kan tih ang chi midang pek ve kan hreh thin a, eng pawh ni sela he khawvelah hian team uak lo chuan thil a tih tak tak theih lo va, kan tih hmang thin mite thawhpui nuam a ni. Khawvela mi thawhpui hrehawm ber chu ka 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 ti reng reng ka tih ka thawh ka ngaihdan maw ka tih reng sawi tam thin lutuk mihring chu he khawvelah hian thawhpui an nuam ngai lo ngainat an hlawh ngai lo mahse kan Kan tih ho anih kha, aw kan ngaihdan anih kha, kan zavaiin aw khati khatiang mi dangte include thei mi ho a kha he khawvela mi nunpui nuam ber ber a ni thin a ni. Haw u, khang thumal pawimawh deuh deuh ka tih te kha kan nunah hmun chan tam tir i tum teng u. Awle, tawp berah chuan Nachina Philippia kan hmuh tawh ang khan he khawvelah hian Pathianin inti chak tawn a, inti phur tawn a, inti mawi tawn tura a duan te kan ni. Chuvang chuan midangte hlutna hmuh thiam tum la, midangte kha i nunah an pawimawh ve ni tih kha hriat tum la tichuan nangmah pawh i hlim ang. Midangte nangmah chauh dah pawimawh tura i ngai a, midangte i dah pawimawh ve ngai loh chuan tuman an dah pawimawh tak tak ngai lo ang che. Chuvang chuan he khawvelah hian Pathian hian mahni inphata rawngbâwl tur leh mahni inphata nung turin min phut a, min ngen bawk a, chu chu Pathian kan an theihna kawng pakhat chu a lo ni ta a ni. Lalpan mal min sawm vek rawh se. Amen.